Pathian thu ngaithla ila, hei i follow up hi kan nei rei tawh khawp mai a, kar khat kan nei tawh a, kar leh pawh la awm a ni. A, min ning ang tih te hi kan hlau rum rum tawh a ni. Keini lam chuanin sawi tur chu Pathianin min pe zel ang tih rin theih a. Mahse, min ruaitute lam hianin min ning mai ngah tih chu kan hlau ang reng tawh khawp mai. Kan Deputy Speaker nen pawh khan an titi dun a, zan inah te hian tawp te hi kan dil fiam deuh mai dawn mawn le, kar leh tuan te chu min ning tawh ngah kan ti deuh a ni. Min hne palh hi kan hlau ve em em a, kei phei chu ka ding reng mai te hian ka au Cheng ve nasa thei sia, ngei zawng tan chuan ka ngei awm viau te pawn ka ring a, ka style hi ni pawr ve deuh mai hi ka nia, mahse kan thiam ve dan kha a ni miau si a ni. Le Pathian thu hmun hniah kan ngaithla ang a, Ruthi bung khat chang khat atangin chang sarih thlengin kan ngaithla phawt ang. Ruthi bung khat chang khat atangin chang sarih thlengin roreltute chuan ro an rel laiin heti hi a ni a, Chawmi ramah chuan ṭam a lo tlan a lo tla a, tin Bethlehem Juda-a mi pakhat Moab rama awm turin amah leh a nupui leh a fapate pahnih nen an kal a. Chu mi hming chu Elimeleka a ni a, a nupui hming chu Naomi a ni a, a fapate pahnih hming chu Mahlona leh Kiliona, Bethlehem Juda-a Efrat mi an ni. Moab ramah chuan an kal a, chutah chuan an awm ta reng a. Tin, Elimeleka, Naomi pasal chu a thi a, amah leh a fapate pahnih chauh an ni ta a. Tin, Moab ram hmeichhia nupuiah an nei a. A pakhat hming chu Orpi a ni a, a pakhata hming chu Ruthi a ni. Chutah chuan kum sawm emaw lai an awm a, tin Mahlona leh Kiliona chu an thi ta ve ve a. Tichuan chu hmeichhia chu a fate pahnih leh a pasal chuan an thihsan ta a. Chutichuan a mote nen chuan Moab rama ta chu haw leh turin an tho va. Lalpa nei tur pein a mite chu a kan dan te Moab ram atanga an lo hriat avangin. Tichuan a awmna ta chu a mote pahnih nen chuan an chhuak a, Judai rama haw leh turin an kal ta a. Tichuan chanchin tha Mathai ziakah hian chhiar hlawh lo deuh mai, chhiar hlawh lo han ti ila pulpit ah chuan, Thuhriltu tur tena chang thlan an hman zen zen lo. Chanchin tha Mathaia ziak bung khat, chang khat atangin chang ruk a lak lawh lo deuh chinah hian kan rek bung mai dawn a ni. Isua Krista thlahtute chanchin an inthlah dan a ni a. Pathian thu ngaithla ang. Abrahama thlah, Davida thlah, Isua Krista thlahtute inthlah dan chanchin chu Abrahaman Isaka hring a, Isakan Jakopa hring a, Jakopan Juda leh a unaute hring a, Judan Tamari lakah Faresa leh Zera a hring a, Faresan Eroma hring a, Eroman Arama a hring a, Araman Aminadaba a hring a, Aminadaban Nasona a hring a, Nasonan Salmona a hring a, Salmonan Rahabi lakah Boaza a hring a, Boazan Ruthi lakah Obeda a hring a, Obedan Jesaia a hring a, Jesaian Lal Davida a hring a. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Chanchin tha Mathai ka rawn chhiar kha, Mathai ziak ka rawn chhiar kha a common lo ang reng tiro. Min testimony in sawi hian helai thu hi ka harhpui tih hi an awm ngai lo re re. Isua thlahtute inthlah dan chu chuan chu chu hringa tih hi chu Testimony a tling lo a maw ni aw ka ti a, mahse ka rawn chhiar than chhan chu kan thupui zir ho tur hi thupuiah hian rinawmna rah tih ka duh a, Ruthi chanchin atangin engati nge Ruthi hi Isua thlahtute zingah a lo lan ve hlawl? Testimony tling asin hei hi. Ruthi chu maw Moab fanu sin, Moab serh tan loh fanu, Moab chu an chhe dawng an nia. Israel faten Kanaan ram an panna kawngah khan an lal Balaka khan zawlnei Balaama kova Israel ho an chhe loh turin. A ruai a ni. Rangkachak tam tak ka peng che tia. Mahse Balaama chuan, Lal in hi rangkachakin ti khat mah la, Pathian thu pelin engmah ka ti dawn lo, a ti tlat mai a. Israel ho an che lo tura a ti kha Moab ho zawk an chian loh ta a nih chu mawle. Tichuan Pathian an chian phur ta a, an thlah te pawh hi maw Israel zingah Moab thlah an awm chuan Israel punkhawmna zingah reng reng hian chhuan sawmna thlengin telh ve awin lo. Chutiang khawpa an chhe dawng chu nia. Mahse chu Moab hmeichhia chu Isua thlahtute zingah a tel tlat mai a. A thiang lo hei dan a pel a ni. Pathian an chhe dawng a nia. Rinawmna in a rah ropui tak a chhuah dan hi an chhe dawng pawh ni rawh se. Pathianin Ruthi rinawmna a chawimawi dan hi ka rilru hian a awm reng thin a. A dik tak chuan Ruthi hian Isua Krista a thlah bakah Lal Davida te, Solomona te hei Ruthi thlah vek an ni. A nihna takah chuan Davida te hi Juda thlah ah chhiar tel awi an ni lo. A chhan chu chhuan sawmna an ni pha lo. Hei Moab thisen kai an nih chuan Chhuan sawmna thlengin Juda zingah telh ve awi a ni lo a. Chuvangin Ruthi chuan Obeda chhuan khat, Obedan Jesaia chhuan hnih, Davida chu Jesaia fa chhuan thumna chauh a la ni a. Chhuan sawmna thleng khan Juda chhiar tel loh tur a nih chuan Davida te, Solomona te Juda telh ve awi an ni lo. An chhe dawng an ni laklawh tlat mai mahse maw hetiang hian kan chhut ngai em Pathian thu hi. Tih ngaihna awm lo pawh hian Pathian in a hna thawh duh chuan Ruthi meuh pawh kha Isua thlahtute ah a lo tel ve hlawl a ni. Chu chu i kan zir ho tur chu ni ta a ni. Le ti hian ti ta ila. Hei Ruthi ka sawi hmain kan sawi duh chu mi hmeichhia hi kan tluk lo riau ta mai a, mipa te hian exam ah rere pawh hian matric exam te a competitive exam ah pawh hmeichhia hi kan pha tawh lo a, mipa te hi tan lak ngai mi pakhat chuan a ti a, hmeichhia hi chuan ho mang e. Bible ah pawh nula thianghlim sawm zingah panga chun la a tho tia. Mahse chutiang chu a ni ngawt lo hmeichhia hi kan pha lo ta riau mai hi ngaihtuah a ngai a hei Kohhranah pawh hian a ni tho hmeichhia chu maw a hmahruaitu hi kan tling tlat pa lampang hi kan thawl viau zel a nu lam hi chu kan bit thap zel a ni. In enfiah hi a ngai deuhin kan hria. Kristian chhungkua te pawh hi hmeichhia hian an buaipui, mipa hian an hnung hi kan zui hram hram a nia. Mizo te hi hmeichhia kan lo tluk lo ang reng khawp mai kan tawng hmangah pawh hian inchhut ve ngai em. Hmeichhia in hman lo ruai zel nia mawle. Hei pi leh pu tih te hi Pi pu kha thlahtute sawi nan pawh khan pi kha a hmasa tlat mai. Pu pi tih chu a dik miah lo. Hmeichhia kha a hma hruaitu an nia, pi pu an ni tlat a ni. Nu leh pa pawh a ni tho. Chun leh zua tih chuan a dik. Hmeichhia kha hma hruai tir chuan kan pa zawk tia zua chun tih a dik thei lo reng reng. Nula leh tlangval tih pawh la ni tho, la nu val rual kha val zawk a dah hmasak si lo, val rual la nu a awm ngai lo. Hmanhruai zel nula leh tlangval an innei a, tah pawh chuan hmeichhia tho in hmanhruai nupa kha. Hmeichhia hian mah inhruai zel nia mak lutuk. Tin, kan zavai sawi nan pawh hian hmeichhia tho in hman hruai a, a hmei a pa kha hman hruai vek ringawt pakhat chu hma kan hruai ve mipa in chu pawh a tha vak lo kohhran huat zawng mipat hmeichhiatna tah chauh chuan hma hi kan hruai ve a mak reng khawp mai a pu ngheta ten eng angin ngen ngaih ka hre chiah lo. Kan tluk vak lo a niang, hmahruai tur hian an lo Pathian hian lo ruat mi aw ka ti deuh a, Ruthi kan zir dawn a hmeichhe chanchin chuvangin chungte chu thuhma kan nei ni chu le Ruthi hi maw? A lehkhabu hi an chhiar ila. Letling kan hmu zar zar nia. Thil letling kan hmuh hmasak ber chu maw? Roreltute chuan ro an rel laiin heti hi nia, Bethlehem-ah ṭam a tla a, a letling nghal. Bethlehem chu puarna, Mizo ṭawng chuan chhang in tihna, he chhang thawp mit thla loh tur, chhang chu chaw, keinina buh rice kan ei ang hi anni chuan chhang kha an chaw a nia. Chuvangin Bethlehem chu chhang in chaw in tihna a ni. Chu a letling a nih chu chhang inah ṭam a tla a, a lehlin chu khawpuar an ṭam tih ang chiah. Buhbanah buh a awm lo ti ta ila hei buhban te chu bun ngah lutuk a an seng zo peih lo an ban then a. Buh ban an lo ni ta em tia. Buh banah buh a awm lo ti ta ila. Bethlehem-ah chuan ṭam a tla a ti kha lo letling ta a. Chuan letling dang leh chu a hnuaiah khan Elimeleka te chhung pemna kan hmu ta a ni. Elimeleka tih chu Mizo ṭawng chuan ka Lalpa chauh Pathian tihna a nia. Mahse ka Lalpa chauh Pathian tih khan Pathian phatsanin Moab-ah pem daih. Maw Israel ho chu maw hnam in phatsan nan ngai in pem san daih hi chu Pathian nen lam an phatsan a ngai Moab Pathian kha an va zawm te pawh ngai ang chu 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 Israel ho awm dan a nia a hu ho a Aigupta atanga heta Kanaan an insawn ang kha ni lo a chhungkua te an pem chuanin an rinawm lo tihna a ni. Ka Lalpa chauh Pathian tih khan Bethlehem tlam tuar peih loin Moab A pemsan, Ka Lalpa chauh Pathian titu kha chu a let ling leh nih chu. Tin let ling leh dang chu Naomi a let ling leh. Naomi tih chu thlumi, thlum tihna a ni Naom chu. Mahse khakna hlirin a rawn man. A pasal a thi a, fate an thi ve ve a tichuan chi thlah tur zawng zawng an lo ral ta. Amah thlumna reng reng awm ta lo chu chawlawm Bethlehem ah lo kir leh pawn Naomi min ti tawh chu Mara i min ti ro a ti tawp a ni. A kha lutuk a, a nun kha maw? A letling leh a nih chu. Tin, Efrat tih hi Mizo tawng chuan chi thlah tam tihna. Mahse chi thlah tur zawng zawng an thi vek a chu a letling leh a ni. Le letling hlir kan hmu. Ti hian i ngaihtuah ho teh ang. Hei kan boruak hi a lawmawm viau mai a, amaherawh chu kan inphatsan chho hret hret angem tih te hi ngaihtuah a awl a, Speaker a rawngbawltu lam tan chuan hlauhthawn a na a ni. Min ning ang tih ka hlau ka ti kha ka ti mai mai lo, min kham ang tih ka hlau a, kan inphatsan I zeuh zeuh mai ang tih hlauhna te a lo awm a, rinawmna hetah hian a rawn sawi chu. Bethlehem-a ṭam a tla thil let ling hi ringtu nunah a lo thleng ṭhin a, an ti nghal dawn a ni. Inphatsanna a lo thleng fo ṭhin a ni. Chhangin a ṭam a tla nih chu Ronaldo kan ringtu nun kawng chhang inah hian ṭam a lo tla ve ṭhin a, ruaiṭhe lui lui ei leh in chhang in chaw inah khan thlarau lam ruaiṭhe lui lui kan duhna hmunah hian ṭam a lo tla ve ṭhin tih hi Kan ringtu nun kawngah hriat tur a ni. Lamhlimna te boruak zang tak kan neih thin ang reng hian chhang in hi awm lo va, Kohhran hi maw? Ringtu nun chhang in chu Kohhran hi nia. Chutah chuan thlarau lam ah keimahni duhzawng tak ruai kan ṭheh lo hun, kan nin ngawih ngawih hun a lo awm ṭhin a ni. Puar khawp reng reng engmah kan hmuh loh hun a lo awm ṭhin. Tah chuan Elimeleka te chhung chuan chu ṭam chu tuar peih lovin Moab buhhmun lam an pan daih a ni. Tah chuan ṭam tlan turin Nge ṭam tlan an ti a, ṭam tlan tih Mizo ṭawng dik a niang chu maw? Ṭam avanga tlan bo sawina a niang chu. An tlan bo daih an tih fuh loh zia hi. Chhang ina ṭam a tlak avangin chu ṭam tuar peih lo chuan Moab lamah khan puanin an va kai a, an va pem ta nih chu. Puar leh tlaina zawngin Moab ramah an kal a, chhangin an pemsan ta. Aw nauto kan ringtu nunah hian ṭam a lo tla ve dawn a, chu ṭam chu tuar peih lo va, kan thinlung duh zawng Moab a kan tlan chuan tah chuan kan ral dawn tih ka sawi duh a ni. An ti fuh lo chai chai lutuk a he mite chhungkua hi an inhlauh zo dawn. Kelkang harhna te ka mitthla a awm a, keini team te hi chu rawng kan han bawl ve a ti hian thu tlem kan dawng a kan sawi ve a ni mai, kan thu dawn te lah hi mi fuih phur vak vak emaw khatianga a in nge ni inchawk tho zawng lutuk te hi a ni thin lo, tuna kan sermon pawh a boruak a rih em hi ti mai la a sak nge nge ni thu a khal em hi. Kan thinlung duh zawng lama Kohhran kan hawisan hun hun, kan thinlung duh zawng lama Biakinn kan hlatsan hun hun hi kan chhiat intanna tur a ni. Hei hi kan pawm ka duh a ni. Bethlehem-ah khan ṭam a tla ṭhin tlat mai. A tawn mah atangin en mah rawh, Lalpan Abrahama hnenah, Hetah hian awm rawh, ka ti tha ang che, mal ka sawm ang che, leh hnam tin nangmah chuan an la thaw veng ang a tih kha hmunah khan ṭam a tla fo nia. Isaka a fapa in an ro chunga Abrahama ro kha chutah pawh chuan Genesis kha en mah rawh hnih khatah khan Abrahama hun lai ni lo ṭam dang a lo tla leh Pathian in a pek ramah khan ṭam a tla tla mai chut chian a ngai ka ti a Isaka pawh khan Lalpan tah hian awm rawh a ti mawlh mawlh a, ṭam vangin a chhuak a, tichuan khawiah nge kha i Amor ho zingah Amor ho ramah nge ni tui chhun chhuah a va lai a, tah chuan ṭap chungin a kalsan Esek tih vua hmingah pawh Filistia ho hnenah khan a va kal leh a, an ram chhungah tui chhun chhuah a va hmu chhuak leh, hei zet hi chu a ti leh. Mahse an rawn chu engah nge kan ram chhungah tui chhun chhuai laih an ti a. Tap chungin a kalsan leh a kual a kual a, a tawpa chhuahsan ṭam vanga chhuahsan. Amalek ho in a tui chhun chhuah a pu Abraham a siam, a pa Abraham a siam an lo hnawh vek tawh kha a va hai thar leh a. Tah chuan Lalpan chi thlah a pe chho ta a ni. Huanartu Lalpa ina pek ramah pawh khan ṭawm a lo tla leh ṭhin tih hi kan hriat a ngai a. Engah nge kan ringtu nunah hian tlai leh puarna kan duh zawng tak ringawt hi kan zawng a, chutiang anga lo thlen loh chuan aw enga ti zo ta nge? Engati nge kan ti a, kan thinlung duh zawng lam kan pan ta a, tichuan Kohhran chu kan lo hlatsan ta tel tel a. Chu chu a ni, Elimeleka te chhungkua chuan Bethlehem ṭam an tuar peih lo va, Moab lam an hawi ta a, ta chuan chhiatna a lo inṭan ta. Rinawm lo hi chhiatna bul chu a ni. Hawi lo vawiinah hian i ngaihtuah ngu le? Kohhranah hian ṭam a lo tlak chang a awm a, he biakinah nge hian kan hlim reng loh hun a lo awm a, tah chuan kan thinlung hlimna tur lam kan hawi a, a kohhran kan chhuahsan tih lam ka sawi chuang lo, Paul kan va Din tih emaw pawl chhuakah ka tang tihna lam pa ka sawi chuang lo a, amaherawh chu kan thinlung chuan biakin a lo hlat leh mai thin a, chu chu ka tan chhiatna a ni. Elimeleka te chhungkua chu tah khan an va awm a, pa ber a thi ta, Naomi pa berin a thlawh bosan a lo kha tan ta. Chutah kir leh mai awm a nia Bethlehem-ah khan. Mahse fate pahnih inngahna tur ka la nei tho a ti deuh nge? Nupui an neih sak ta, Moab mi nupui a neih sak a, Malona leh Kiliona kha. Tichuan nupui Ruthi leh Orpi a neih sak ta. Vawikhat chu maw Khemos an tia Moab pathian kha. Khemos hnenah in thawiin an hlan dawn a, an va kal ve a nih chu. Chuan an va kal ve kha a hei Bible comics a inziah dan a nia, Bible ah chuan chuti lutukin chipchiar in ziak lo a. Zanah chuan Ruthi chu Orpi kha rawn tlan haw ngeiin a Ruthi leh a pi khan lo awm a. Kawngka kha rawn kik dawt dawt mai te an hawn chu. Engati nge tih zan laiah chuan kan pasal Mahlona leh Kiliona kha Moab pathian Khemos-in sertan lo thisen ka duh, aw sertan thisen ka duh a ti vangin uain an pe a, an hrai rui a, an lun tan a rawn ti a nih chuan. Unautu Moab chu hrisel lo, Mahlona leh Kiliona an thi leh tawh. Tichuan, Moab a intihpuar tum, ṭam avanga Moab a vanneihna zawng, hlimna tur zawng te kha an lo saruak zo ta a. Aw pa ber thi hnuah chi thlah thei dang Mahlona leh Kiliona an thi leh ta, an inhlauh zo dawn. An chi thla mang vek tawh dawn. Israel chu maw en mah rawh, Abraham-an Isaka hring a, Isaka'n Jakoba hring a kha mipa zel kha thlah tubul an ni a. Chuvangin mipa zawng zawng an thi zo ta a, aw an chi thlan mang der dawn tihna a nih chu. Ti ngaihna a awm ta lo a ni. Le, a tawp a tawpah chuan Bethlehem lam an hawi leh ta. A hma khan hawi zawk tur a nia Bethlehem lam hi. Malona leh Kilon an la dam lai khan chi thlah tur an la awm tal a. Tunah chuan chi thlah tur pawn awm tawh lo a, mipa an thi vek tawh. Mahse ti ngaihna awm tawh loh pawhin Pathian lam han hawi chuan Pathian chuan tih dan a lo la hre tho a, ti ngaihna a lo la hre tho nia mawle. Chi thla mang vek tur kha Bethlehem an lam an hawi a, Isua thlah tute an lo chhuak ta hlawl mai. Aw nautu kan chhungkua hi tunah tih ngaihna kan awm tawh lo kan ti mai thei. Keini ve zawng tih dan a awm tawh lo a ni hi kan ti rilru mai thei. Chhe tak tak hi a awm ve thei a ni. Mi tan pawh rawn zir chian tlak loh hi chhungkua inzahpui rilru tak pawh kan awm thei. Mahse Lalpa lam an hawi teh enge i hmu mai ang? Samsona pawh a mit an kher chhuah hnuah Pathian lam a hawi a, a mit var laia thah ai tam a thah kha. Fapa tlanbo khan a nei zawng zawng a khawh ral a, tihngaihnaa awm tawh loh hnuah pa hnen lam a hawi leh a, a sum zah ve tal a hum se tha tur a nei tawh lo. Mahse a pa chuan enge a lo pek? Sebawng thau tak rawn la ru. Puan tha ber kha rawn la ru. Saruakin a lo kal a, puanin a lo tuam a. Pheikhawk a bun lo aniang, a ke ah pheikhawk bun tir rawh u. Uanautu chu saruak ti ngaihna awm tawh lo chu Lalpan a lo tuam thin nia mawle. Fapa tlanbo khan a vawk chaw pek thin tal kha rawn kai haw se tha tur tiro. Mahse a rawn kai haw lo, vawk aia lian Lalpan a lo tal alawm, keini chu maw ah Vawk te kaih haw tur tal zawng hian kan thinlung ah a thawk a, ho ti mai hian Lalpa hnenah i kir ang u, ani chuan min tuam ang, kan bun loh leh min bun tir ang, puan kan nei loh leh min sin tir ang. Chuvangin Naomi te chhungkua pawh an saruak chungin an kir a, Lalpan chi thlah thar a lo pe si. A ropui em. Hei hi hmanah ka sawi tawh mi pakhatin a ka hnena rawn sawi chu fahrah ka nia a ti. Nu leh pa Han chhui dawn chuan fahrah ve deuh mai nia. Nu leh pa lam atanga chhui chuan engmah ka ni lo, amaherawh chu keimah atang hian chi thlah thar an lo chhuak dawn. Pathian ṭihtu chhungkua Ruthi hi ropui ka ti em ai a ti hlawl a ni. Ka rilru hian a awm reng. Nangmah atangin chi thlah thar lo chhuak ve rawh se, Pathian hremi lo chhuak rawh se. Pathian hian maw a laka rinawmte hming daih hi a phal lo reng reng. Chuvangin aw u, i din thar leh ang u, engtin maw kan chhungkua atang hian chi thlah thar Pathian ṭi mi lo chhuak rawh se, tichuan ram hi kan din thar dawn. Hei a pawimawh lutuk. Chhungkaw tih ngaihna awm tawh lo chi thlah tur zawng zawng a thi vek tawh kha. Hmeichhia Ruthi atangin chi thlah thar Krista lo chhuahna an lo piang hlawl a ni. Tichuan, tihian kan tiang a, camping a lut zawng zawng te lo ngaihthlak bik atan kan vai chuan a ni tho ang a. Bethlehem laman an hawi leh ta a, mi chi hnih kan awm a ni aw khawvelah hian, hei kan chhiar leh nge aw. Tichuan an awmna ata chu a mote pahnih nen chuan an chhuak a, Judai rama haw leh turin an kal ta a, a mote pahnih khan an zui ve ve a tir chuan. A tir chuan Lota nupui pawh a chhuak ve thlap khawi atangin aw Sodom leh Gomorrah atang khan Lota nupui kha a tir chuan a chhuak ve. Mahse a tawp a thleng lo, chu chu Lal Isua'n Lota nupui hre reng ro a tih phah. Bible ah hian i hming lang ve dawn se Lota nupui ang hian i duh nge? Timothy lehkha thawnah khan Paula'n Dema a sawi a. Bible ah hian i hming lang dawn se Dema ang hian Dema'n khawvel a hmangaih zawk min kalsan. Chu chu lang ve dawn se i duh nge? Aw naute u a tir chuan Dema pawhin Paula zui alawm. He Chaltlang Kohhranah hian a tir chuan kan ti ve mai a. Hei nat deuhin ka sawi duh a, in duh leh naktuk atang chuan min ruai tawh loh ula ni mai. Ka sawi vak dawn a nia aw. Heta nen heta nen kan khat step ah nen aw tir chuan Ruthi pawn a zui a, Orpi pawn a zui a, an kal vek an vaiin. Mahse ṭah chiam na lo thlen ta. Chutah chuan Orpi chuan a pi chu a fawp ngawih ngawih a, a kirsan ta. Orpi lo lang ta. Orpi tih hi Mizo tawng chuan tukhum tihna. A hming ang chiah a tukhum chha chhawn ta. A pi kha a fawp ngawih ngawih a, Moab ah chuan a kirsan ta a ni. Or pi khan a pi kha a hua a ni lo, a haw ta viau a, kalsan a ni lo, a duh lutuk, a fawp ngawih ngawih a, mahse rinawm peih ta lo a ni. Isua hi kan duh vek, mahse kan rinawm peih lo thin alawm. Tunah pawh hian zu in mi, eh, zu in mi kha ka ngaisual viau ni lovin zu rui chi pawh hi zawt ro, Isua duh lo an awm lo ang, Hindu ah in per aw ti teh, thih ngamin a lo tang mai ang. Or pi pawn a pi kha hua ni lo, a duh lutuk mahse rinawm peih lo alawm. Kan ram hi kan tha khawp a maw? Hmui a fawp ngawih ngawih han tih hian Isua duh lo hi kan awm lo reng reng vawi khat pawh Bawngkawnah sawn thu ka sawi dawn a, thli hi thaw fur fur mai a, chuan taxi hi ka hmang ve lo mawle, khitah Selesih atang khanin a taxi in ka kal mai ang ka ti a, a rawn tlan hi ka lo phar a, coat suit nen khan tihian necktie nen ka nia, Bawngkawn thleng khan ka chuang thla a, cheng zat chuang man tur ni hla ve lutuk. Zurim hi a nam em em mai a, mahse maw coat te ka hak avang khan Pathian mi ka ni tih kha a hria. Pastor a mi nih ka pu tih a ni lo ve, hei speaker ka nia Bawngkawnah hian thu ka sawi dawn a, zan khat lek ka ti a. Kan thleng chu maw engzah tur nge le ka ti. Ai a ngai lo tikhan Pathian rawng bawl tui nia engmah ngai lo ka tih theih ve tawk alawm Pathian tan tih theih ka nei tlem em mai a tikhan Pathian rawng ka lo bawl ve nge a ti. A van ropui tak kan ram hi chu aw Pathian hi chu kan zah vek kan ṭih vek kan duh vek LPS profile ten rawh helai ah Luruh ro lem awm a sam meh danah pawh Sunday School a inkhawm ngai lo tih hriat pawh hi top 20 a rawn thlen tawh chuan sawi duh eng nge nih tih a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh an ti vek ang. Pathian hi kan duh em hei helai hian maw love song sa maw LPS eh eng nge ni kha i idol icon idol tih velah pawh hian Pathian fak hla sa ngai miah lo pawh ni rawh se eng nge i sawi duh top ten velah chuan Pathian chungah first a ni vek. Pathian Pathian ei Orpi pawh khan a fawp alawm a hmui chuan a hmangaih lutuk mahse maw a rinawm peih lo a duh lo a hmui a fawh kha a zui peih lo hmui a kan sawi hi kan zui peih lo. Eirukna nasa te kan tia e, tute nge ni le eiru chu? Minister pawh ni rawh se, a engineer pawh ni rawh se, officer pawh ni rawh se, Pathian, Pathian, Pathian a ni mai Pathian kan nun hi. Mahse eiru ka bo chuang lo, corruption aw tualthah pawngsual rinawmna kan nei chuang lo, enge awmzia? Orpi kan tam alawm, hmui chauh a fawp, a taka rinawm si lo. Fawp ve dang ka hria, Bible ah hian maw? Juda Iskariota a fawp Isua chu a mantir tho. Orpi ang chiah khawvel tawp hunah Juda Iskariota leh Orpi an la inneih ka ring. An fawp ve ve lo. Orpi han nia hming te hi tiraw. A senior hmel si. Hei hi kei chu ka sawi uar deuh duh tlat a. A tir chuan a chhuak ve thlap a pi pawh zui ve nge ṭah chiam na thleng hei an ṭap chiam a. Aw chhuah meuhin an ṭap ta chiam mai a. A ti a lawm. Tichuan a fawp a, a kal ta vang vang. Bible hi an rawh le, Orpi hi hmun dangah i hmu leh em? Khawiah nge Orpi inziahna dang awm? Khawiah mah a pi fawp a kal tih hi a zo a awm tawh lo Orpi chanchin. Engtin nge awm zel? Karen in a man nge pawh hriat tawh loh. Ruthi hian rawh khawiah nge la awm thuthlung thar thleng nge la awm. Mi rinawm lo hi maw an chanchin a hriat zui tawh ngai lo. Sodom leh Gomorrah te kha mithiam ten khawi velah khawn nge awm ang an hre tawh ngai lo. Chuvangin Lalpa hian mi rinawm lo ti tha peih lo a duh lo. Chu chu ni mai. Kan lam te kan phur thei e kan ram chu. Hei Synod Revival Speaker, a Synod Revival meet kan nei te ava han ropui thei rem rem kan lam hin lo hmu ngai em. Lam tual ah kan leng lo he tak a inzui chhuak a saw tak an kual tui kual ah phei ka pui hi ka ti khawp a. Helai a chhuak kawngka a va chhuak a, rawn kal kha hetah kawngka lehlamah hmeichhe luhna an lo lut leh nih chu tikhan an kual a, chumi pawnah a aia pawn a kual phei chu maw hetan an lam tuan an kual tlang a, hetah kawngka an chhuak a sawtah pandal an vai a sawt hetan rawn lut a ring tu chak lo tan chuan an va kual na dak na tham a awm ang. A kual a zau e. Kan lam te khawvel zawng zawng hmuh atana thawn darh tlak alawm a video hi maw. Pathian chuan thi thlengin rinawm in lawm rawh chu chu lawm a duh. Ho engemaw chu zir chhuah tur a awm in ka hria. Tichuan, Orpi chu kir vang vang Ruthi ve kha le engtin nge tih a pi khan ti hian a ti a, Nang pawh kir rawh. I pasal tur ka hrinsak thei tawh lo ang che a ti. Juda chu maw an pasal te khan thih khan an unau an unau pa te kha an nei tur a nia. Chu chu dan a ni. Entir nan thi ta ila ka nupui chu ka nau in nupui a la neih loh chuan a rawn nei ve tur a ni. Chu chu dan a nia. Chuvangin midang daih an nei ngai lo ni maithei. I pasal tur hi ka hring thei tawh lo, ka upa tawh lutuk a ti. Kir rawh. Tin, ka lo kalna ka kalna tur chu maw a hrehawm lutuk i lo kal ve thei lo ang. Engmah i tan tih theih ka nei tawh lo, te tia kir turin a thlem zawk. I la naupanga pasal va nei leh rawh, Moab ah khan. Chuta Ruthi sawi chu maw, I kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga, i chi te chu ka chi te an ni anga, i Pathian chu ka Pathian a ni anga, i thihna ka thi anga tah chuan min phum ve ang. Nang nena inthen tur hian min ti tawh suh. Pathianin a ti tiin min ti rawh se. Ka zui zel dawn che. Hallelujah Pathian chu fakin awm rawh se. Aw naute u, i kalna pianga ka kal anga i riahna ka riak anga. I thihna chuan ka thi ve mai tur a ni. Ka thlah dawn lo che ti tlat mai. Lal Isuan amah zuitute hau a, niminah changperin ei puar, sangha pahnih leh changper panga tih pun kha maw niminah changperin ei puar a, min rawn zawng mai mai ni. Chudang ral u min phe phe su a ti. An kal bo vek a, a zirtirte chauh khawhar takin a inkuang kuah tian mipui kal darh kha an thlir a. Lal Isuan a thlem em? Nangni chuan kal bo ve su, nangni chuan min zui ru aw, a ti em? Teuh nang. Kal bo ve in duam! Huanautu Lalpa hian maw kan peih lo chung chung emaw kan duh lo chung chung emaw hi chu min chhandam ṭal hi tum lova a ti tak tak hi a zawng a ni. Hei ngaihtuah ang u. Kan duh lo chung, kan peih lo chung chung Pathian khawngaihna te chu ropui a ti ro. Khawngaihna hian kan intuam hram hram a ni e. Pathian hmangaihna pawh a fapa nunna min pe ropui lutuk. Mahse, kan duh miau si loh chuan kal bo in duh chuan in thu min ti a nih chu. Rinawm te kal kawng a ni, hei hi chu mi tak tak te chanvo a ni, hei hi chu a chhan chu i kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga, i chi te chu ka chi te an ni ang, eng pawh lo thleng se ka insiam rem zel ang, ka phat lo ang che, mi tak tak te kawng a nih chu. Ropui em. Tichuan Bethlehem-ah chuan an zui lut chu hmeichhia te chu Juda hoin an lo hmusit em em leh nghal a, hmeichhia ah pawh Moab mi leh nghal thlawi te nal i tih mai mai tur kha va nia. Enge Bethlehem-ah chuan chanvo a neih teh lul ang. Mahse lo en chhin teh. Bethlehem an an thleng chu maw? Hei Naomi ni Naomi lo kir leh an ti. Naomi ka ni lo, Marai min ti ro. Heta tang hian muk takin kan chhuak a, mahse saruakin kut bengin kan lo kir leh a, ka nunah hian thlum a awm tawh lo, khak na hlir a ni, a va ti nghe nghe a. Vawikhat pawh ei tur an nei lo va, chawthlak tur an nei lo va. Tah chuan Ruthi hnenah chuan em ruak a pe a, Va kal ta la, kan khua mi hausa ber Boaza buh hmunah a leiletah va kal la, mi an lo inhlawh sup sup dawn a buh sengin Chung buh sengtutena an hmaih palh maw? Buh ṭo in hria em? Kan hria em? Buh ṭo tih chu a sengtutena an hmaih palh a nih loh vek chuan seng tlak an ngaih loh a si deuh khatiang kha va zawng rawh, ei tur va zawng rawh a ti. Aw, mualpho theihna hmunah khan a ding ta. Mi seng hmaih emaw, mi duh lo emaw seng tur chuan a va kal chhuak ta. Mahse Ruthi chuan lungawi takin chu en ruak chu keng a. Buaizan a lo hmuh chuan a khawngaih ta. Saw saw tunge e Ruthi nih saw. Naomi rawn zui a. Moab atangin a lo kal a an tih chuan enge sawi kha in bu phal te kha thei ngil lui ro ti Unautu Lalpa hian maw mi rinawm te mualpho hi phal lo. Ka ngaihtuahna hian thil lo kal hi awm a, rawngbawltu kan ni ve tawp mai ti hian a chang chuanin kan future kan hma lam hun te a blind em em a, natna ruk te kan nei a, mi hriat loh ten kan tuar a. Nupui fanau te kan nei a, an hmalam hun ka thlir sak chang te awm thin a. Mahse Lalpa chuan maw mi rinawm te hi a nem ruak a awm reng hi phal ngai lo, malsawm zel mualpho phal ngai lo. Vawikhat chu Kan Deputy Speaker hi a chhungte mi hausa deuh hi tlaw alawm le. Rawngbawltu kan nia, Deputy Speaker ka nia tia. Ah, kan tlangval lai khan nupui te in duh ve lo mi nga nge chutiang a in va in va Motor kal te thiam em hei kan motor te rawn enkawl rawh. Chutia rawngbawl in kan vak ti enge in hlawh khawi tang nge hlawh in la tlangval in nih ve lo in nih ve hi nupui te pawh in nei ve duh nga engtin nge in ti ang. Cross tu chu boral mek te tan chuan a na nia. Unautu thil reng reng hi a thim zawng a ngaihtuah chuan a buaithlak a, mahse Lalpa chuan mi rinawm te hi chhinchhiah thin a, hun a lo kal zel ang a, Pathian mite chanchin hi i lo ngaihven zel dawn nia. Khawvela sum hnar nei in chawng sawm nei beidawng ngawih ngawih te tap thawm ka hre thin. Chawng mite chuan saruaka kan ngaih Pathian mite an zawnin an zawng si. Chawangin unau tu Lalpa chuan ama mite mualpho a phal lova, mualpho theihna ding thin mahsela van atangin mal a sawm thin a ni. Chuvangin Ruthi pawh kha a em khatin a phur hawng a, lo kal ziah rawh kan lo va, kal ziah a ngaizawng ta, nupui atan a nei ta a, hei kan rawn chhiar kha. A chi thla te chu Davida te Solomona te chauh an ni lo, Isua Krista an lo chhuak ta. Mi rinawm te hian khawvel hi chhan dam thin alawm. Chaw chu Lalpa ruahman dan a ni. Pathian hian tunge ka nih tih lam hi chhut lo. Maw Moab mi, a Ruthi chu Moab mi nia tih tunge ni lam a chhut lo. A rinawm leh rinawm lo a teh tawp. Tu thlah kan nih leh nih lo a pawimawh lo. A laka kan rinawm chuan Lalpa hian mal min sawm dawn, kan chhungkua chawi chhuak leh dawn, kan hnam a ti dam leh dawn. Ho u, rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. A thu thianghlim Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.